ama sa in pasal tha than sai lawa thon thu ziak tu Emmanuel lalrem ruatan a thon thu zia chiar min phal saka wangin achunga thinlung takin lom thu kan soi masadua ni pasal tha than sai lawa bung khatna ziak tu Emmanuel lalrem ruata kumtam aliama zol sang khuwa po run an to tangin kumtam avele ta zol sang khuwa hi khoin lung rual le in thu rual tak ni ma se pasal tha khol kai khoba ming han cher le pasal tha han ti tur an nei miau lawa wang hian then om khuwa te zuam ron le run tak an nei hi an ni ber ome zol sang lalpa za khu ma hi ro rel thiam tak tu te po an ni na anga en chin mi atlang van lai po sa le ral ma tlom ngai lo mi ten mi chia le noi hnung zok te pasal tha ti hial an so thin kha ani ve tlatani ama hi kumlama no pangte ni ma se alal na khuwa zol sang khotan chot in hana tlak ani miau sia ro rel thiam tak ni in tu te po ang khat en chin ani na hian a khomi puite an za na chan em po ani reng ani zan khat chu veng mor lama changa ral tiri chuan khomi pui a hrepa chin te chu atiral chevek ome mitam zok chuan run kan tok le don ani nge hi ti chungin mani sahim na na tam zok chu loin sa seng tumin an loin sing sa ve mek boka ama ero chu thil mu tu pi thua mi chuan a thil mu an mu chian meu chuan ral alo ni ol zong lo mai le chutakara nula bor chor le samtla hnuang maya zan thim po soi lawa pi thua mi lo pan mek tu chu pi thua mi chuan uluk takin han en wanga nula engemo iti le tu nge mo ini le tu nang zana ma ni chawa heng lai hmuna local tamai nge ini le ti in an zot phong maya chu nula chon har satakaron tong chuakin kapi mi khwalin thleng theiangem ti le tluk chu a rual tamaya pi thua mi chu au tuarin oi ka du thei lo ti pa chuan chu nula lam chu a pan nga la pi thua mi chu a au thoma chuan a fanu nula phan chang to lam zo pui le an thenom khoveng pi thua mi au thom hre pachin te chu an lo chuak chak maya chu nula emo an ti le tlumek chu ron tong chuak le in min pui sham te u ti chuan aban aron phar choka an han en chian nak chuan nula ti an lo hriat mai chu nula reng alo ni lo na samai nuwalai tak mai rai puar cheu mai hi alo nia pi thua mi chuan in chunga lo lut wat ro ti in an au le that taka chuan eng khosoi set lo chuan an han zon lut wata khuma chuan muthuain pi thua mi chuan a fanu zo pui bula chuan bolpu ko wat tur chuan a han ti nga la rei po rial lowin bolpu pu sang ki pa po ron thleng ve ngal mai boka a hliam te a han boi som hal zunga van nei thlak takin hliam na em han ti tur alo nei lo hlau mai boka bolpu po tho huain alo chaw maya mut ha adam alama mo ri ani hi ti in a thut mun a in son sana pi thua mi hne na chuan a hliam te naw le a taksa vel te chu han ti fai sak tur chuan a hril nga la chutia pi thua min a taksa vel an ti fai sak nuwa chuan chu nu khuma mu mek chu nupa ngai tak mai tlang thazet mai hi lo ni a chuta chu nu chu muang changa ron tong chuakin kapum ti chau mai hi aron soya pi thua mi bok chuan a fanu hne na chuan zo pui rang takin piching pui kha han ko wat te khai ti in a hril nga la zo pui po chu rang taka tan chuakin reilo te hnuwa piching pui nen chuan an ron thleng thla ve le ngal boka piching pui hi zol sang khuwa in nau chhar thiam an nei om chhun ti ila adik ome ha po a ha thin reng boka ti chuan piching pui chuan pindan lampan chu a rual nga la chu nu khuma lo let reng mai anau pai sham to lu tuka wanga na tuar lo room to chu an boi pui ngal soka
chung le pon lama la chuan ni se chan chin ngai changin an lo la om thup mai bok nen boruak ai pik viau ta veang le khua aron dura ro aron tlak seng seng ta ka chuan mipui anol pui chuan mani in lama tin zai an rel tel zoka atam zok chuan lom puin chu nu chan chin chu an lo soi ve na samaya anu rei lo te a chuan pindan lama tang chuan naute chap thom in ron zuin naute du om tak mai aron piang chuak ta lom pui tur nge cha pui tur ni ang tun din mun en chuan eng ang mi nge ti po hriat lo a ming tak ngial po an a hriat lo ani ve bok sia ma se chu nu khuma mu mek chuan a naute chu ron banin piching pui chuan rang tak chuan a bula an mut tir ngala anaute chu ko in an chan chin lung chiat thlak tak mai chu aron soi chuak ta a ka ming chu sang pari nia a soi zo rual chuan ami ta tang chuan mitui aron luang chuak ngal zoi zoi maya an khua chi phirina run an to dan te a pasal le a chung te zong zong a chan tak dan te le he khua lo thleng tura a tot na zong zong te nu ul treu chunga an soi zo meu chuan chu ina lo om ve sang pari thu soi lo ngai thla te chuan soi tu reng hrilowin an re thap maya rei lo te a sang pari bok chu ron tong chhun zom le in ka fapa hian apa min chomin a minga tan than sai lova ni ro se aron tia chu mi nu chuan a fapa chu enin mam te kan khua ron run tu le kan chung te zong zong min tha saka kan khua mai wa pa chan tir tu poi ho laka chuan phuba ron lamolang che o ti in a fapa chu a chala an fo zewa mal som na a hlan zui ngal mol boka chu thu lo hre pachin te chuan leinat lo le mitui handang zo reng an om lo ani in chung bo ruak chu are thap maya nitli far fe ma changa tui far ri po ring kher mai pichomi chuan sangte en pa a amit tui parol kuang chung chuan he thu hi aron cham chuak ta a sangte tu na chang chuan he in hi in ani to a ke hi inu kan to bokang zo pui hi u naw nu ani anga ka tu pa po he in le lo nge ya hian a seilian bokang aron tia a soi zo rual chuan sangte chuan lom awanga biang mit tui lo luang chuak hruzau pa chuan kanu kalome anti sapa boruak lung chiat thlak takara lomna alo bul chuak le ta chung khat nei to lo ang maya in ngai sang tei pon chung khat anei le ta e chu mai alani hleinem takin huna zol sang khoin ha na le an kho chan him tu tur pasal tha sa le ral ma tlan ngai lo mi mir thei le pachia te le mi noi nung zok te pasal tha tia mi te hriat lar tur than sai lo chuan kho eng aron muta ani eng tiang takin nge alo than le nanga eng ang takaro pui nge alaron ni don in lo thil zel phot mai te ang bung ni na thing del lo lung del lo na chu than te than sai lo pon kum som mel aron mu ve ta no pang mel thatak mai ani a tai ma em mai anu te le api te za thiam em mai le aya u te tir hial ngai lo mi aron ni chawa kong eng kima anu te aol na em mai boka jing tui choi le in chung chet eng i lo farhana chuan du thu sam ani che kang chu a chung te pon an chuang ril ru ve em mai boka jing khat chu tuite a choi zo a in chung chet te a zo fel nu chuan anu bula chuan sawa ve tura a chu adon thu chu an thrila anu po chuan lo rem ti sakin thante po chu phur tak mai chuan a chuak hala khuate en chian to wang chuan man mo deuh tak chuan an kho kot chu lampan chuan akal ngal wanga kot chu a pel fela thuilu tuk lo akal le chuan lui pakhat po thla in chhaklam hoi zawng chuan an zo chho le a reilo te a chan tumna khuang thlikung omna po thlengin om mun an siam fela ngoi reng chuan a chang ta khiau maya rei po a chan hma chuan bazar rualin
chu khuang thira eitum chuan an ron fu hal chak maya chuta thante chuan uluk taka tin wangin an per pop maya pakhat chu ron vir thanoka thante an va chhar mai tuma awmna tanga chuak chia tia chuan thawm dawm lo tak mai a hre zui ngala lui thlang lama tang chuan ring leng lawng deuh mai hian khak kha kan hmei thai fapa chu iwa per thahnem to awm ve tipa chuan zik puya le a thian te pali chu thinrim mit meng deuh tak hian an ron chuak zui ngal boka zik puya hi minei nung tak chung ku atang ron sei lian ni in chapo ar mai hi ni a kum thua po thante ti ai chuan a u deuh zawka ama ero chu pian thua le taksalen lama thante hi an khat lo lek zawk ma awme zik puya bok chu ron tong le in engwangin nge kan chan hual minlo chan khal ti in rum tak chuan thante chu a han mel throk maya thante chuan en po en lem lo chuan a sava per thlak lampan chuan a kal sana a chhar tur an kun chia tia chuan zik puya bok chuan kha po kha i ta tur ani lo ve kan thing chan hual min chan khal aya ka ta tur ani kha a ron ti le ngat maya thante chuan engma soilo chuan sawa chu a chhara aip te puya chuan a khung ta a kalmai an tum chu zik puya chuan a bana a ron manin mei thai fa si mi zana iwa nei lo ve ti in a hmai an hnek ngal pop maya thante po kat dorin a ron hoi chhuah le chuan odam dap mai hian u zik pui hei hi chu ka pet thlak sa ani a in du le chang ve ula ala hma thawa in pet thla cheuh thawang ti in chang zuya ti chuan kal le mai an tuma hnunglam an hoi chia chu zik pui bok chuan nang ang mi chedai kilkara mi le ngal mei thai fa pa tia ko tur po nei lo an ron ti zau chu a hma no pangzai dam tak mai kha a hmel ron in thlak ngalin thinrim na mit meng nen a ron her le ta chu mi panga te chu an hmai chhana enin i tong hnem to boka i soifel lo tiang in panga khan in ron kal zawk don nge ni amal chuan khin tham po inom nang ati ta chek mai le zik puya te thian ho chu che chang ngam le thante han mel rei ngam po anom lo chuta zik puya tong le don lai chuan an chhak lama tang chuan tlangau pa chu ron chuakin khaile naute u du tok to ro khai a ron ti na lam chu an en thapa tlangau pa ron lan ta ka chuan zik puya te thian ho tan chuan van nei thlak tak tur hi ani rangot mai thante an hlau hmel reng an pe chelom e mai tlangau pa hi sawa ve tura helai hmun ron pan ve tho hi ani a arin lo taka khatiang boruak om ta ka chuan tha taka anin thla fel mai arin wanga loin rol du lok lo kha ani a ama ero chu du ai an kal thui don ta ka wangin ronin rol tawat ani reng ani zik pui te lam an khosak moi lo lutuk awangin tlangau pa po chuan an kam khat ngal mol boka thante lam hoi chuan tero thante i ho to ang an ni ho kha chuan ti khan la chang ro se ti pa chuan ho pui ta a ho ko a chuan thante chu ngoi reng maya zik pui tong kam kha apenga hian ari khian ari non tluk mai ni lungoi lo tak chung chuan akal hau maya tlangau pa ero chuan aril ru te chuan no pangzai dam kha khatiang zai dam kha kala hrengai lo hoi senin ido thei em bok si khuanu zara alo thang lian zel la he khodai ngul le in ha na ron lani mol angche tiaril ro suang to reu chung chuan nuk ul treu chung chuan akal ve mop boka dik tak chuan zol sang khuaina pasal tha tia chhal tur an nei lo na a rei to bok si nen hetianga nuk an ul mai po hi adem om hran lo ve thante huai sen zia ero an na hre chho don chau mai le ngal si a an tan chuan eng tiang taka lom nana sa tur nge ni ang reilo te a chuan thante pon anin te thlengin a hanin phi fai soka tuk thuan anei chhun zom hala chute tuk thuan an kil mol lai chuan thante chuan
kanu ngati nge mai thai fa te hi mi hian an hmu sit em le ti in anu en pa chuan an zot phong maya sang tei zo pui le pichua mi te chuan soi mai tur hreloin an ngoi reng maya an ril ru chu kal thui hle ni ti hriat tak mai hian an cho ei lai thul thakin than te chu an en thap maya an ngoi wang hnu chuan pichua mi chuan tai te i lo pui tlin huna le hrethiam ve mayang ti in a hril ta ringota abak chan dan tur awang te po ani ma na sang te ero tun hma a thil lo ton to te chung kwa kim taka tu dang ngai lo hlim le in ngei tlang taka an wang khuan len lai hun te amit thla lo lang zutin dan rual lo chuan amit tui aron luang chuak zung maya